ole tuna kan hmuh mek hi thingkah kan infiam mi tena tun hma kan bultan tira tanga tun thlengah infiamna lama football bika champion lawm man din hmun sang ber kan hoh na lawm man vel cup ani a an soidan chuan a then a zar chu alo bo tawh niin kan hria a pawi em em a chuti chung chung chuanin hei tuna kan hmuh ang hianin engemaw zat kan la dah tha thei hi a kol thattu te hnenah hian lawm thu a sawi loh theih lowa tunah hian tlangval c vanal chungnunga games and sport uaile thingkah branch a kan committee member hianin a call tha a ani hi uaile tial hupa section a assistant secretary ni lai mek ani bawk ani a hna hi tlin em em a a hnenah puan lawm thu sawi kan ba ani tin kan en zelanga ei tun hma tanga kan dawn ho te engemaw zat hmuh theihin ropui tham khawpin kan hma hin chhawp chhuah ani a hetah hnungah hian NECS scan lai cup inter branch football mipa bika kan champion na sang hnih sawm pakua khanin kan champion a hi laifa te tan chuan world cup ang tluk ani lai cup hi a ropui em em a lai cup champion thei hmasa ber datu kan ni a kan infiam mi te le fans te le a boipui tu zong zong kan throi tu te chunga lawm thu kan soi ani a dawtah hianin a rei deuh tu a engkim a hi lang thei lova kan hmuh ang hianin CFC council veng tih te ani a sang hnih le pakua CFC council veng tih te ani a ke ni chuanin kan va hrevek thei lo na chu he football tournament ah kan lo champion ngei to ani tih a hriat a chuna dawtah hianin longtlai wise MLA cup trophy ah hian kan lo champion le to boka tikhan champion na tam tak hi kan lo nei to thina hei hi Independence Day an champion na nia hei hi under 16 under 16 hi hmun voi hnia kan champion to trophy hi pakhat a bowa chuan hei hi under 14 nia hei ka het chialo hei hi kan pa te hun laia an don anin ka hria hria chawlo chuan heng ho hi chu a rei ve le deuh hlet to a zong zong hi tur hret theilo hei kan en lok la CEM trophy an ta ni chu CEM trophy chuan hei hi a rei deuh to wang hian hei lo a beng le lampang hi tla a kan pa te hun lai ti mai ang heta chimtui pui huap ani lai khan a zong zong kan lo champion to za ti record thei china somthum le pali ania voi somthum pali nia chuan trophy hi kan pa te hun la chuan dekchi te khatiang te ni bang khan trophy hi a zong zong hi a awm lova tuna ka kol za ti chu som pahnih chaw ani a then hi kan champion to na trophy a then hi bo thlau te awm awangin le kha chimtui pui huap kan pa te hun laia an lo khel to na a khan heta khan dekchi te an lo hloh a tiang khan atiang ani wa khan trophy hi akim lowa semsemin champion to za chu record thei china voi somthum le pali ro pui hle mai tin khami huang chunga tho khanin kan player te zinga tang khan man of the match ti te top scorer ti te best keeper ti te pawh mi engemaw zat kha tun thleng hian thlan an lo ni to ngei bawk anga ang te pawh kha hretel vekila soidu te la nei em best keeper a hi chuan hriat keeper hei football chu keeper nga hi an keeper re a ti mai ang yang kha alo ni ba khan hei best keeper ang chi chu kan dong jing ma se angai khan an dong tam chuan best player ang chi pawh ni se eng le hun lai to pu eng lian ate pro ding ate le lal hming mawi ate chuan heta tuna kan players te zinga a thaber pawl hruai tlawanga mo
heng te a zong kan soi thelo ang i chuan poimo le chu captain hian poimo a soi i captain hi eta utenuna utenuna katimea en thathawanga utenuna ania uzaute ania uramdina ania tuna kwalklong ania eng le la te captain hian tamani captain hian tam le tema englo discipline azerte senior dana zerte hian ani bea kan englo te kan captain te chunga hian kan captain ten thaema team kai khol dan an thiama an mani zara ade kan khel te a alom ka ti tak zet ni sei lu tuk kha rem don lo wang kan du tok dawn nai mai anga tun tlenga kan players te cha theina chan chu ko ran mi te tong trai na le pathian chhana ni a pathian ni min hruai zelanga kan hmalam huna pathian hena po tong trai na hlan zelila pathian thoina kan chan zel theinan thingka khotlang mi puite le kan players te lel pan kan zain mal min som zel ro se ni phot ule